Lalpa Pathianin min buatsaih sak leh a. Tichuan hei ka sirah hian Lalpa mi hman mek Lalpa chhiahhlawh Evan Challianthanga a thu a. Ani hi Mizoram Aizawl atanga lo zin, hetah Malaysia lo zin crusade neih tura sawma lo kal a ni a. Tichuan crusade program te pawh chu tawk fang chu hman chhoh a ni a. Chumi hnuin tunlai hrileng virus avangin crusade rawngbawlna te pawh chu nei chhunzawm thei tawh lovin ti hian hun khaih lakin kan hmang a ni a. Amaherawhchu chumi karah Pathianin hun tha leh ngaihtuahna idea tha zawk min pe in ti hian hmachhawna inkawmna leh inbiangbiakna te nei thei tur leh zawhna leh chhanna te buatsaih thei turin Lalpa hnenah dilin amah pu char ngei pawh hi ka bia a, amah pawhin i he miah lovin awle tia chhanna avangin vawiinah hian tiang hian Post theih turin zawhna leh chhanna inkawm turin kan thu thei hi kan lawm em em a, a hnenah leh Pathian hnenah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Tin, hun tam tak kan la lovang a, tunah hian zawhna chu kan chhunzawm ka han hmang chho nghal mai dawn a ni. Zawhna hi zawhna panga a inbuatsaih danin zawh ka tum a, a mal malin kan zawt dawn a ni. He tunah hian zawhna pakhatna a hmasa ber atan chuan kan zawh nghal ang a. Mizo Kristian ten kan biak kan Pathian leh Setana thil tih theihna intluk tawk deuh thaw a kan sawi fo thin hi enge i ngaihdan le? Tih kha zawhna pakhatna hi kan zawt nghal e. Nge. Pathian tluk deuh thuaka Setana hmelma pa dahna hi a awm thin a, kan tet lai pawhin chu chu min hrilh dan, min zirtirtu tena an sawi dan a ni a. Setana'n Pathian a tluk lohna chu Nunna thaw a pe thei lova chu chu ni mai tiin Pathian tluk deuh thuakin dah thin a. Hei hi a pawi khawp mai, a pawi tak zet a ni. Setana chu Pathian thil siam vantirhkoh zinga pakhat kha a nia. Suala tluk hma chuanin a Ezekiel-a bung 28 ah chuan cherub tih te a nia, Isaiah bung 14 ah over par zing lam fapa tih te a nia. Tichuan, Pathianin mawi taka a cheimawi a ni a, thil pek a dawn pawh a sang hle aniang. Bible chuan a dawng tam hnenah chuan a phut tam a ti a, thil pek a dawn kha ei a ropui em avangin Pathian beiseina pawh a sang niin a lang a, Pathianin mawina ropui taka a thuama kha Pathian chawimawi nana hmang tur kha a ni ta a. Marawh chu Pathian chawimawi nana hmang ta lovin hel nan a hmang a. Pathian tluk tumin a awm a, chungnung bera ding lamah ka thu ang, van arsi te chung lamah khian ka lo thut phah ka chawi sang ang, a an ti vel a khang rilru lo put atang khan vanah chuan an cheng ho thei ta lo a Pathianin an awmna van atang chuan a rawn paih thla ta a ni a. Chuvang chuanin paihthlak a nih hnuah chuan Lucifer-a, Setana hmelma pa, kawng hrang hranga hming phuah a lo ni a. Chu chu vantirhkoh zinga pakhat kha a ni ve mai a ni. Chuvang chuan a siamtu Pathian, vantirhkoh siamtu Pathian tluk deuh thuakah Setana han dah kha a dik lo em em mai a. Chuvang chuan nakinah kum sang rorel a thlen dawn hunah pawh Bible a kan hmu angin Vantirhkoh zinga pakhat khan kum 10,000 atan a rawn phuar dawn a ni khai diatin Mikaela pawh ni lo kha dah khan. Vantirhkoh zinga pakhat tih kha a ni mai a. Chuvang chuan hei Setana chu thil siam mai a ni tih kha hria ila, a siamtu Pathian tluk deuh thua ka ngaih kha ngaihdan dik lo tak mai a ni a. Tichuan Pathian leh Setana an indo te kan han ti thin ta a. Amaherawhchu hei ka sawi thin danah chuan fanghmirin Saipui a do thei em ni? Chuan Pathian leh Setana an indo kan han tih hian Pathian tluk deuh thua ka dahna kan rilruah hian a awm a, chu chu a dik lo va ni tih hi hriat a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Setana chuan Pathian chu a do ngei a, an indo tih chuan a sawi theih ngei a, mahse An indo kan han ti a, Pathian tluk deuh thua ka ngaihna rilru kan han nei hi chu a fuh lo va. Pathian pawh chuan ṭan la miah lovin a a do ve ngar ngar a, tha thlah miah lovin tha a thlah ve leh a chak lo mai dawn tihna a ni maw? Khatianga suangtuahna kan neih kha i a fuh lo em em mai ni. Chuvang chuan kan Pathian lenzia ropui zia hi I hria ila, tuna min zawt tel lohna a Covid 19 khawvel pumpuia hetia lo darh a lo mang an khawvel mang anna chungchangah te pawh hian Pathian len zawk zia, Pathian ropui zawk zia hi kan thlir tlat hi a pawimawh em em a. Heng lakah hian min chhan chhuak thei a Pathianin chuan min chhan chhuak dawn lo mahse tih te kha Kan rilruin Daniela leh a thiante, Daniela thiantena, Daniela leh thiantena min chhan chhuak dawn lo mah se an tih ang deuh khan he virus hlauhawm tak atang hian min chhan chhuak thei Lalpa mite chu kan Pathian hi a lian lutuk. Min chhan chhuak dawn lo mah se Lalpa rawng chu ka bawl ang a chibai ka buk tho ang kan tih te hi a pawimawh em em in ka hria chung te chu. Kan sawi kai tel duh a nih chu. Awle, tunah chuan zawhna pahnihna kan zawt chhunzawm leh nghal mai ang a. Zawhna pahnihna atan chuan Pathian khawngaihna leh ngaihdamna kan chan hnua rilru leh taksa thianghlimna kawngah kan la hniam em em reng mai hi engvang nge ni ang le? Enge i hmuh ve dan tih a ni. Pathian khawngaihna kan tih tel miah lova Lal Isua Krista thisen avanga Pathian fa nihna kan han chan hnu hian ni e, Thanglian zel tur, khawngaihna a thanglian zel tur kan ni a, kan thanglian lo khawp mai a. Kristian tam ber te hi Korin Kristian ho te kha kan ang khawpin ka hria, Korin Kristian ho pawh kha an thang lian lo a ni. Hriatna lamah chuan an thang a hma pawh an sawn a, thil pekah te pawh a niang, tin tawng hriat loh te pawh kha an dawng deuh fur a niang, i Korin kohhran pawh khan. Amaherawhchu Paula na sawi angin tisa mi, an ni a. Chuvang chuan Pathian khawngaihnaah khan an thlang lian lo em em mai a ni. Pathian khawngaihnaah kan than len hi pawimawh khawp mai a. Pathian khawngaihnaah kan than len theih lohna chhan ber hi chu kan thatchhia lutuk vang hi a ni tih ila kan sawi sual lo vang. Bible kan chhiar peih lo va, tawngtai kan inthlah dah a, inkhawm te thleng pawhin. Chuvang chuan Pathian khawngaihna thang lian tur chuan teima te a ngai a. A dik tak chuan Israel fate pawh Pathianin mana a pek khan an buk a zu thlak lo, an ka keu angin an ka a zu dah sak lo. An buk te kha an chhuahsan a ngai a, an va chhar te a ngai a ni. Man a chhar tur pawhin kha pawh kha ni a tlangsan hma, ni chhuah hma tur kha a nia. Chuvang chuan kan that chhe lutuk te tih tur tha mumal kan nei pawh ni chuang lo a, zan rei tak tak. Men nana phone kan hmang a, kan han tih te, tlai taka kan tho leh thin te, heng te hi a pawi em em a. Chuvang chuan kan thatchhia, kan teima lo, mana chhar turin kan buk chhuahsan a, zing taka thawh a Lalpa kova nunna thing Lal Isua ei ka ti mai a, Lal Isua ei. Kei hi ei tur tak ka ni, in tur tak ka ni a tia, Lal Isua ei hi a pawimawh a. Isua kan ei loh chuan, nunna thing kan ei loh chuan Isua anna kawngah kan thang lian thei lo va ni. Chuvang chuan Lal Isua ei chu eng nge niang kan tih chuan amah chak, amah thlak hlelh, amah kan thlak hlelh phawt chuan, Kan thanlenna dal thei thil kha chu kan hnawl phal dawn a ni. Nula a nih pawhin a bialpa chan a tul pawn a chan ang a, tlangval a nih pawhin a bialnu chan a tul pawhin a chan ang. Pathian nena an inlaichinna tichhe thei thil a nih chuan chuvangin Pathian nena kan len dunna dal thei thil hi hnawl ngam a ngai a. Chumi kan hnawl ngam lo, Lalpa kan chak lo, Krista kan chak lo leh kan thlak hlelh lo avanga hi Pathian nena kan len dunna dal thei thil kan hnawl phal lohna hi kan thanlenna daltu rilru leh taksa ah pawh khawngaihna thang lian zel tura kan thanlenna daltu lian ber hi chu Kan thatchhia. Pathian ngaihsak turin kan insawi sawi tha peih lo. Kan tih tel lo hmangaihna a vanram a kal chuan a tawk mai hei kan ti a. Marawh chu heng hi pawi em em a, vanram kaitute, vanram kal turte nungchang tur a kha awm a. Vanram kal tur te, nungchang tur, dikna te, felna te, rinawmna te, thianghlimna te, hmangaihna te, rilru leh taksa thlarau mai ni lovin han thang lian tur chuan teima ngai a ni ber mai a, kan teima lo leh kan thatchhe lutuk leh Pathian hriattirna kan chhungrilah Bible chhiar tur te, tawngtai tur te, inkhawm tur te hriattirna kan dawn reng lai pawha chu kan chhungrila hriattirna Thlarau Thianghlim thu zawm lova mahni duhdana, mahni tisa chakna anga mittleina te khatiang chi kan mit chakna te kan ti leh mai thin te. Bible chhiar leh kha ang aia phone khawih tam te, TV en tam te, inkhel en tam lutuk te pawh a niang chu. Sual anga lang lo mah ni se, Pathian nena kan len dunna dal thei thil reng reng hi chu hnawl phal tur a ni a. Chumi kan hnawl phal loh leh kan thatchhe lutuk Pathian ngaihsak tura kan insawi zawi tha peih lo hi Thlarau rilru taksa zawna kan than len daltu lian ber chu a ni tih la tiin sawi la a fun kim theih awm e a. Awle, a lo awm hle mai. Zawhna pahnihna kha thil pawimawh tak niin ka hria, keimah nunah pawh ka mamawh leh ka mamawh em em a nih laiin ka tlakchham ber zel a ni a, kan za a kan hlawkpui. Ka beisei tak zet a ni. He tunah chuan zawhna pathumna kan zawt chhunzawm leh nghal mai ang. Zawhna pathumna chu hei a ni. Kan hnam ringtute min tibuai thintu ber Kohhran doctrine hrang hrang vanga inhnialna at thlak tak tak lo chhuak thin hi enge i hmuh ve dan le? Umm. Nia. Hei a buaithlak khawp mai. Thurin chungchangah hian buai hi kan tam em em a. Kohhran a lo din chuan kal hmang chu nei a ngai a, doctrine te pawh a awm a ngai a. Indopui pahnih hnu sangkazakua 14 hnuah khan Kohhran hlawm lian pui pui sangkhat zali chuang a lo ding tawh a. Tichuan, Presbyterian chu Presbytery in a lo piang chhuak a, inkhawmpui kal hmangin, Methodist chu dan kal hmang fel takin a lo piang chhuak bawk a. Tikhanin kalhmang leh kalphung a lo nei a, doctrine, inkaihhruaina dan fel tak te, Bible behchhanin a dik thei ang berin kalpui te a lo ni hlawm a, kohhran hrang hrangah heng te hi a tha em em a ni. Amaherawhchu kan hriat tur pawimawh em em mai chu doctrine dik lo, Doctrine dik lo kohhran chu a awm ang. Zirtirna dik lo Bible nena inmil chiah lo a kohhran te pawh chu an awm ang. Amaherawhchu khami zirtirna dik lo nei kohhran chhungah khan, member ah khan piangthar dik tak, Lal Isua ringtu dik tak, thinlung dik tak nei vanram kai tur kha an awm teuh a ni. Chulai chu hriat a pawimawh khawp mai. UPC ah pawh chung chu an awm ang, Seven Day ah pawh an awm ang, Roman ah pawh, Roman Catholic ah pawh an awm ang, Baptist ah pawh, Methodist ah pawh, Presbyterian ah pawh khatiang kha a ni. Trinity chungchangah te ngaihdan a inang lo hlawm a, Baptisma chungchangah te ngaihdan a inang lo nuai a. A then kan inthlawr a, a then hnim pil a, a Sabbath leh bat lo chungchangah te pawh ngaihdan leh thurin hi a inang lo hlawm em em mai a ni. Amaherawhchu i. Hetah hian kan hriat tur chu UPC ah pawh, Seven Day ah pawh, eng pawl ah pawh, Baptist ah pawh, Press ah pawh, entir nan an thurin kal hmanga kha Bible nen a lo inmil lo a nih pawhin a chhungah khan khami kohhran member chhungah, a chhunga member ah khanin Ringtu dik tak, Lal Isua ringtu dik tak, Isua an rin avanga sual pawh tlansan, simna kawngah pawh kal, thinlung pawh dik khatiang kha i pawl tinah kohhran tinah hianin an awm teuh a ni tih hi hriat a pawimawh em em a. Chuvang chuan awmna kohhran chu kan nei ang, kan doctrine pawh inang lo vang. Amaherawhchu rinna pakhat, baptisma pakhat, Lalpa pakhat, kan zo tawngah khan hmun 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 a ti duat duat a, mahse English ah khan pakhat pakhat tih vek kha a nia. Chuvang chuan Lal Isua Krista ringtu zawng zawng te chuan Lalpa pakhat kan nei. Chuan Isua Krista thihna leh thawhlehna tawngpuitu zawng zawng chuan baptisma pakhat kan chang leh a thlawr leh thlawr lovah khan ni lovin khati zel khan Lalpa pakhat, baptisma pakhat, rinna pakhat maw? Lal Isua Krista kan ring vek a, chu chu rinna pakhat a ni mai. A lo kal leh dawn tih kan ring vek a, chutah chuan rinna pakhat a ni leh mai. Amaherawh chu doctrine chungchangah erawh chuan kan inang lo nuai a, doctrine hi chu a awm a ngai a, amaherawh chu ani kan doctrine khan min chhandam thei lo va, min chhandamtu chu Lal Isua nia. Eng pawlah pawh mi lo awm se, thinlunga Isua ringa ka a tantu, a tho leh nun neitu dik tak kha chu vanram kai tur vek kha kan nia. Chumi hriatfiahna atang chuanin tu pawh kha a va unau thei a ni. Mahni awmna kohhran ni lo mi pawh kha Lal Isua ringtu tawh phawt kha chu unaupa, unaunu hei an ni fai vek mai a ni. Chuvang chuan hei Efesi Bungli-ah te hian a sawi a, heng te hi pawimawh khawp mai, Efesi Bungli chang 14-ah, chutichuan dik lohna ngam thlemna angin, Efesi Bungli chang 14, chutichuan dik lohna ngam thlemna angin fing ver veka mihring bum chawpin, Zirtirna thli tinrenga lehlam lehlam a vawrh leh. len len naupang kan ni tawh lo vang. Naupang zirtirna thli tinreng vawrh leh len len naupang kan ni tawh lo vang. Helai hi zirtirna tinreng thli tinreng vawrh leh len len naupang kan ni tawh lo vang han tih hi zirtirna dik lo tihna ah kan ngai thin a, mahse a nih hmel chiah lo hei hi. Hetia thurin hrang hrang leh doctrine hrang hrang kan han nei a, chumi kan doctrine ina min chhandam thei dawn ang mai a ngaia kan doctrine hi dik ber kan kohhran chauh hi a dik ti zawnga min a ngaih chuanin naupang ang mai a ni tih zawk a kha. Naupang lawm ka ti mai a, naupang chuan toys an lawm a, puitling chuan an an lawm tawh lo a ni. Chuvang chuanin kan Kohhran chauh chhandam an ni ang, kan doctrine hi a dik ber, keini Kohhran chauh hi vanram kan kal ang min a tih chuan ah naupang mai a la ni, hang kha chu naupang lawm toys ang a ni tiin a sawi thei a ni. Chuvang chuan thinlunga Krista ringa ka tan tum apiang te hi khawi a mi pawh engpawl a mi pawh unau Ani chuan unaute tia zak lo an tan khua lam a buatsaih a ti a. Chuvang chuan Lal Isua chuan, Ka fate u min ti ngai lo va, ka unaute u, ka thiante u. A chhan chu Isua chu Pathian Fapa a nia. Tho leh hmasa ber a nia. Lal Isua Krista ringtu tawh phawt tho leh nun neitu tawh phawt te chu a unau kan nia. Chuan, unau tam tak zinga piang hmasa ber chu Isua lo nia. Keini hi a unaute kan nia. Chuvangin Pu Chawngkhupa khan an ti alawm, A, ka u Isua, a u Isua a ti thin e an ti a. Chu chu a dik em em a ni. Lal Isua hi kan u a nih theih dan a awm a ni. Ani chuan unaute tia zak lo, an tan khua lam a buatsaih. Chuvangin, Lal Isua Krista thinlung a ringa ka tan tawhtu phawt chu Roman-a mi pawh, UPC mi pawh, Seventh Day-a mi pawh, khawia mi pawh, Baptist-a mi pawh, Presbyterian-a mi pawh, unau vek kan ni tih khanin chiang ta ila, chutah chuan zalenna a awm a ni tih kha kan sawi duh ni teh se. Awle, a lawmawm hle mai. A zawhna belh duh ka nei a, kha mi zawnah khan ka rilruah a rawn lang lian a. Tuna ka han zawhnaah khan doctrine kan lawina kohhran a lo hrang a, pawl a lo hrang a, rindan doctrine te a lo hran tak avang khan inhmuhsakhina a lo thleng thin a. Member te leh member te ah pawh na tak taka inhnialna te a lo chhuak thin a. Khatiang ang thil zawng zawng kha i Tu mawh ber nge ni ta ang? Kohhran hruaitute mawh nge ni ang? Nge a chhunga rawngbawltu pastor mawh? Kan pastor te pawh hi tam tak hi a dik chian an sawi ila, na ti lo sela. I piantharna ze dik nei miah lova nupui fanau chhungkua chawm nan leh taksa chawm than len nan tirhkoh pawl a tawngkam phei chuan pumpui rawngbâwl a ti ang chi kha, kha ti ang chi kan tam lutuk vang a ni thei mai ang em? Mahni lawina kohhran leh doctrine a thurin kan tan em em mai a, kohhran dangte leh pawl dangte rinna dang deuh hlek nei te vanram chang ve lo tura kan ring thin mai hi tih kha kan zawh ngam lawk tek che. Aw. Nia. Mipui lam hi chu rawngbawltute thusawi apiang awih mai hi kan ni mai a, a thusawi thintute mawh chu ni ber ang chu. Pastor ah pawh Pastor tha tak tak thlarau mi tak tak kan doctrine hi a tha ber, keini kohhran chauh i van ang kan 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 kal dawn tia sawi lo i rilru zau tak pu Pastor thlarau mi tak tak an awm rualin Pastor tisa mi deuh keini kohhran hi Vanram kan kal chuan kohhran dang zawng chuan tla vek ang. Kohhran dang an kal chuan keini hi kan tla ang. Keini hi kan tlak chuan kohhran dang chuan kai ang ti zawnga han ti ta mai te. Chuvang chuan khatianga rilru zim deuh pu rawngbawltu te pawh kha awm thei a ni a. Chuvangin pulpit tlanga thusawi thin rawngbawltu te mawh chu a ni deuh ber mai. tih chu a chiang a ni. Chuvang chuan rawngbawltu ten a keini kohhran hi a tha a nia, kan inkaihhruaina te hi a tha a nia han tih mai bakah keini kohhran lo hi chu Pathian phun an ni lovang kohhran dang hi chu tih kha rawngbawltuina an sawi tel chuan mipui lam kha chuan lo awi mai thei ta a. Chuvang chuan lehkha, doctrine te, kohhran chanchin te, Bible te chik taka chhiara zir peih lem lo hi tam zawk hi mipui kan nia. Chuvang chuan thusawitu te, rawngbawltu te mawh chu a ni deuh ber mai. Rawngbawltu ten Lal Isua thinlung a ring a ka tantu zawng zawng hi chu eng pawlah pawh awm se unau kan nia. Marawh chu khawvelah kan awm chhungin inkaihhruaina dan a awm anga inhungna dan a awm a, chu chu kan inhungna theuha hi ah hian lungawi ila. Marawh chu khawia mi pawh Lal Isua ring tawhtu phawt chu kan unau te ni tih kha thusawitute hian han inzirtir thin ila chuan doctrine chungchanga buai lutukna hi chu a awm lo ang. Tih kha chu chiangin ka hria. Lo awm hle mai. Le, zawhna kan zawt chhunzawm leh mai ang a. Tunah zawhna palina atan zawhna kan siam leh nghal dawn a ni. Vawiin zo hnahthlak kan hnam pum huap hian rinna kawnga Min ti thuan awptu ber hi eng thil chiah nge nia i hmuh? Vawiina kan hnam pum huapa rinna kawngah ti khawp hian Evangelist leh rawngbawltuten an tlang au hnuah an sawi tluk leh kan ngaihthlak tluka kan la puitling thei lo leh kan hniam em em mai hi engvang nge ni ta ang le? Engtin nge i hmuh ve dan le chu chu khawngaihin min hrilh leh teh. Umm. Kha kha chu neni chena kan sawi ang tho khan mipui lam pawh rawngbawltute thial chip sa ringawt mai ei tuma nausen reng duh mahniin a thial ve tum lo hi kan tam a, chuvang te pawh chu nia nga a bulpui berah chuan Kan thatchhiat vang tih kha chu a ni leh tho tho mai a ni e. Zo hnahthlak a bik takin Mizo te khawchhak lamah pawh Zoramah pawh ni se kan teima lo em em mai. Mahnia hun awla Bible study keuh keuh ai chuan phone khawih mai te, va infiam mai te, A, kha kha zuva in leh drugs tia hmeichhia mipatna tlana tih kha a nih lem loh chuan sual lova zu ngaihna chu chu kan nei a, Lalpa hi kan thlahlel tawk lova, kan chak tawk lova, felna chak a rilṭama tui hal te chuan eng a thaw leh na tlei dawn si a tia. Tin, ka nun hian Lalpa chu a ngai a, a chak a ni, te a ti a. Kan nun hian Lalpa a chak a, a ngaih a, a thlak hlelh loh. Hriat chian leh zual ka va duh em? ti hla siamtu chuan. Hriat chian leh zual zel chakna awm lo. A, hetia ka tih tel lovin rinna avanga khawngaihna chhandam ka ni alawm. Khalai inzirtirna khami khawngaihna lak vawng nasat lutukna kha khanin Thanglian tur kan ni tih sawi uar leh tawh lo khan kan tih tel lo a khawngaihna ringawt mai kan sawi uar lutukna Pathian thu inbuh tawk lo sim a pawimawh zia te sim zel sim zel a pawimawh zia te Kan sawi uar tawk lohna te thenkhat chuan min sim sak te kha kan lo ti ta daih bawk a maw? Ha, vawiin nia kan tisa chakna te, kan zuin chakna te hetiang ang chi te hi min sim sak dawn lo reng reng. A sim sak tih hi Bible tawngkam pawh a ni chiah lo, a sim tir a nia. Thlarau Thianghlim chuan kan sualzia te kan chungpikzia te min hmuhtir a, chumi atang chuan Isua Krista min hruai lut a, kha kha min simtir dan chu ni ta a. Marawh chu simtir tih loa simsak ti zawnga han kalpui deuh te pawh hi kan awm thin a tun hma khan khang te kha a tha lo va. Chuvang chuan Keimahniina kan tih ve tur chin Pathianin kan tih theih loh min tih sak a, Kraws lian zawk i ti mai ang, kan put theih loh min put sak tawh hnuah keinin kraws te zawk kan put ve tur a awm a, kan tih ve tur chin. Entir nan Jordan rah kha Israel fate tih tur a ni. Mahse an rap chat a ni lo. Thuawiin an rap anga Pathian a rawn ti chat a. Kan tih tur tih ve na tur takah hian kan tih tur kha Pathian tih tur a zu dah zel lai thu thluang nun kha a han min than tir lo, min than len tir lo te pawh a ni thei a, kawng hrang hrangin a sawi thei ang a, Pathian thu hriatfiah tawk loh vang pawh a ni thei a ni. Amah a rawn thawk zel mai a, amah a rawn thawk zel mai a, tia keimah lam chu tia lo awm veng veng kha maw? Khalai kha. Bible chuan, Nangmahnia tih tum tur leh bei tura thawktu chu Lalpa a ni sia tia a dik ngei a, Philippi bung hniah khan. Keimahnia tih tur tih loh tur te min hriat tir vek a ni Pathian fate chu. Kan chhungrilah chhiat ra hriatna a. Chu chu zawm duh leh duh loh kha chu kan duhthlanna a lo ni ta a. Chuvang chuan kan duhthlan ve tawhna pawimawh zia te kan sawi uar tawk lo. Keini thlan lam a ni lo, ama'n min thlang hmasa zawk tih kha a dik a mahse. Ringtu kan nih tawh hnu chuan Pathian a duhzawng te min hriattir hnuah E, Aw, Amen tia Pathian duhzawng lo thlang let ve tu tura kan ni tih Amah min thlanna ringawt sawi uar a, keini lamina kan duhthlanna a pawimawh tawh ve zia sawi uar lohna, Pathian thu inbuk tawk lohna i khalai boruak zel kha nihna lang hetia kan thlang lian lo lutuk hi chu maw China ram tep chu an piang thar a, tluk leh hnihneh awm lo an thlang lian a ni. A an sawi danah chuan an thang lian a nih dan turin an thang a ni. Chu chu ih teimakna kawngah inpekna kawngah an luh nghal vang a ni a. Keini chu kan missionary hmasa te kan dem ni lovin rinna avanga khawngaihna chhandam an rawn sawi a, ah kan tih tel lo, lo that chhe deuh tan phei chuan kha kha a nuam em em mai ni maw? Khami hian englo kha an rin kha. Ni e, chhandamna chuan kan ti tel lo va, Pathianin khawngaihna min chhandam a, Amen kan lo ti a, ih kan ti engmah awm lo va tikhan chhandam kan nia. Marawh chu ih kan duhthlanna pawimawh tawh zia, Lalpan kan chhiat tha hriatna hian a dik tak chuan Pathian fate chu van atangin tian min rawn bia a ni lo, kha ka ti rawh, kha ka ti rawh, inkhawm rawh, Bible chhiar rawh tiin kan bengah a rawn be lo. Kan chhungrilah khan tih tur leh tih loh tur kha min hriat tir zel a ni. Entir nan phone kan khawih char char mai a, games te min a lo khel ta a. Pathian fa nih chuan a chhungril tang khan i khel rei tawh lutuk, dah la tawngtai tawh rawh. Tia rawn kik keuh tu kha chhungril lamah a nei thin a ni. Chu chu a duh chuan a palzam thei a, a duh chuan a zawm thei bawk a. Helai taka mihring duhthlanna eh tan lakna, tum ve fat fatna pawimawh zia kan sawi uar tawk lo. Khawngaihna kan sawi uar angin kan tih ve tur lam kan sawi uar tawk lo vang te pawh a ni thei bawk a ni. Tiang han kawng hrang hrangin maw? A lawmawm hle mai. Nia, zawhna kan zawh leh nghal lo lo ang a, a tlangkawmna leh a tlipna kha chu nakinah awm leh tur a ngai ila. Tin, zawh duh pakhat ka la neih chu hei tunlai kan khawvel ina kan buaipui em em mai, khawvel sawi hming dur dur tu natna hrileng Corona virus an tih. Hemi boruakah he natna ina kan chenna khawvel a rawn tuam a, keimahni Zohnahthlak kan awmna hmunah ah Tahan leh a chhehvelah te. Tin, Mizoramah te pawh min han luhchilh hnua heti tak maia Pathian nung Isua Krista ringtute kan buai a, kan chi ai kan phili lituk mai leh ralkhel tak maia kan khel hi, hei hi keimahni hian thlamuanna ze dik tak mai hi kan kawl lo nge ni ang? Nge kha kha dah tha in Krista innghat lovin keimahni ah inthlamuan kan tum vang nge? Engvang nge ni chiah ang lungai leh thlabara kan awm ve ta viau mai hi tih hi ti lai te kha khawngaihin min sawi min hrilh sak leh theng aw. Nge fimkhur tur chu nia a dik a, Pathian thu pawn fimkhur turin min hrilh a. A hlauhawm reng a, hlauh tur pawh a nia, Mizoram pawh na men lovin ti hianin tunah pawh Lengpui Airport te an han khar chho hial a ni a, hei tun hnaiah vawiin ni lawkah te pawh kha sap ram lam atanga thlawk hawng in a vei a ni tih te, a positive tih te hmuh chhuah lo nia, Falkawnah dah phei e tih te a nia. Mi kha amah inringhlel sa a inkhung char char a, a khawsik lo san takah chuanin van entir lo positive ngei tih kha ania hei Zoram pawh khatiang khan chung boruak te pawh chuan a han luah chho va, tin tunge khi lampang Burma lama paih te emi eng khua nge ni kha? Eng khua nge an tih kha aw Mizoram nena inhlat vak lo. Tui dim ni loin ka hria. Hello, Champhai atang pawhin a eng nge ni ruai deuh nge ni an siam nge chutah Mizoram atang pawhin kal ve an awm tih te kha a nia a lo haw rih suh u te pawh khan intian ni pawh thu awih takin an awm tih kha a nia khua kha kan hre mai ta lo va chutiang chuanin Burma ram pawh an him lo chho va. Ani kha lo vak nasa sia mi an hlau chiai khawp a, tunah hianin chutiang chu Tahanah te Mizoram velah te pawh i a ni a, a inenkawlna tha te Zoram phei chuan a nei tha lo va, chuvang chuanin a hlauhawm reng a, tunah India ram Prime Minister in Lockdown ni 21 chhung a han ti leh a, nizan dar 12 atang atang khan hei keini pawh hi engtin nge ni dawn ni, hei ni 24 nimin kha thlawk hawng tawh tur hawk a nia, ka birthday kan sawi tel lawk chu lai chu ka birthday ni takah nimin kha kum 48 ka tlinna birthday a nia. Ka van neih ni takah kan thlawk hawng dawn nia van fuh e te kha kan han tia. Mara chu i tum angin a kal ta lo va. A Malaysia sorkharin tun thla chhung ni 31 thlengin a han lut leh chhuak zawng zawng kha a han khar a, lockdown te pawh a han puang a ni a. Chuan April ni thum kha kan han cut leh a nia ticket kha eng nge India ram pumpui lockdown a lo nih chuan keini pawh Kan haw thei leh rih lo te pawh a ni mai thei, hei a buaithlak khawp mai, Malaysia unau lam pawh an buai a, hnathawh tur te a awm lo nen, chuvang chuan a lo ngaithlatu ten tawngtai pui kan ngaihzia te pawh kha inhriat ve kan duh a chung te chu kan sawi tel duh a ni. Ni e hei hi hlauh tur a nia, fimkhur tur a nia, a hlauhawm a, Italy ah te pawh an thi nasa tih a nia. Amaherawh chu an sawi dan chuanin hei kum upa lam pension tawh an ni ho phei chu an pension hnu hian nuam chen chi zu nen khatia zin kual an hlawh khawl a, khatia a zin kual chi kha an nia khang ho te kha tam zawk a ni an tia. Thalai chak tan chuan Pathian thu awi a fimkhur tha tan chuan chutianga hlauhawm lutuk chu a ni lo pawh a ni mai thei a. Tin, media mahni theuhna phone kan hum vek tawh hianin min ti mang ang nasa leh zual niin a lang a, nitin thil thleng kha Covid 19 lo chu tunah hian hriat tur a awm ta lo va. Lal Isua ni lo hian Covid 19 hian kan rilru hi a luah khat zo tawh a ni ber mai. Kei pawh eng emaw chenah min nghawng na ang reng khawp mai. A, boruak a pik ka ti a. Inleng a chhungkua tun ang huna awm hran te hi a nuam lo khawp mai a, ka nupui fanau te amaherawh chu i Mizoram hi ka ta tangin ni thumah kan sawi leh lawk ang a, kan haw thei ni pawn Kolkata ni 14 te chu kan han inkhum ve leh te pawh a ngai mai thei a, tin chungah chuan result a that vek pawhin inah thuawi taka Midang tlawh pawh lova kan inchung te kan siam ve chutah chuan han inkhung te pawh ka tum a. Rawngbawltu Kristian kan nih chuan thuawih sawrkhar thupek zawm te, khawtlang leh kohhran thupek zawm te kan tih tur a nia tih te kha kan sawi tel duh a. Chuvang chuan hei keini rawngbawlna thleng thei a nghawng a, kei pawh tunlai chu mut te tui lova chei tui lo nen hei ka tla hniam Ve in ka hria, a thu te pawh hi ka thu deuh a, ka tla hniam in ka hria a, rilru lamah min nghawng ve khawp mai tih te kan sawi tel duh a, amaherawhchu nichina kan sawi tawh ang khan a hri te chu a leng zel dawn a, heng ai rapthlak leh nasa pui pui te pawh hi a lo thleng zel dawn a ni, tun hma pawhin a lo leng tawh a, Martin Luther-a te hun lai pawhin nasa takin Lo leng tawh a, fimkhur tur chu kan ni. Amaherawh chu hlauva chi aia phi buai leh lutuk hi chu ringtu dik tak te tih tur chu a ni lo va, chu chu a ni lo tih hre reng mai ila thih hi kan hlau a ni. Thih hi kan hlau a ni ber mai a, thih hi chu a zuam awm lo va, hlauhawm reng bawk a. Amaherawh chu Thih hlau lo turin kan nuna thu ruk a ni tih te kha a ni a. He harsatna buaina lak atang hian Lalpan min chhan chhuak thei nichina kan sawi tawh ang khan min chhan chhuak dawn lo mah se tih kha ringtute chuan kan thupui tur a ni. Chu chu harsa ti tak chung pawhin kha kha kan thupui tur a ni tih kha hei kan hriat a pawimawh khawp mai. Lawm lo chung pawh lawm luih kan zir te pawh a ngai a, harsatna rawma Lalpa an fak luih te pawh hi kan zir a ngai a. Chungte pawh chu kan sawi tel duh a, hei chi aina khawvel, khawvel mite Isua Krista ring lo tute chi ai ang em em hi chuan chi aia phi buai lo tur chu kan ni, kan nunna Krista thuhruk a ni. Lei leh vana lal ber Lalpa neitute kan ni alawm. Khawnge theihtawpin fimkhur ve ila mahse hlau mang anga Khi buaia a chi ai tur chu ka ni hleinem ti a inti pachang a. Lalpa faka chung lama thil awm te thlir tlat hi tun hunah hian a hun khawpin ka hria kei pawh hna hi chutiang chuan kan in buatsaih chho va, kan dinhmun hei Malaysia pawh a pik si a, rawngbawlna kan nei thei lo nen kei pawh phurit eng emawni tak hi keimah hianin a awm ve a, amaherawh chu Lalpa fak tlat mai leh amah en tlat mai lo chu tun hunah hian tih tur hi kan nei lo va ni. Fimkhur tak chung siin marawh chu min chhan chhuak dawn lo mah se tih kha thupuiah neiin Lalpa kan en tlat hi tun hunah hian a hun khawp mai. Tin, Lalpa lo kal lehna te pawh hi a hnai tawh te pawh a ni maithei. Thianghlim lawr te pawh hi kei chu a ring pawl ka nia. Heng te hi Bible ngei awm a nih avangin ka ring a. Lalpa nen chu a thawm nen van tiloh chung nung ber aw nen ti a lo la kal dawn a. Hemi thianghlim te lawr, Kohhran ho seng chhoh te, heng te hian thleng sela chu khawvel chi ai dan tur hi a sawi na siak lo va ni, a rapthlak dawn em em a ni. Heng ai hun harsa leh rapthlak pui pui pawh kan la tawng zel ang. Chutah chuan kan himna chu Krista a ni tih hria a, lei lama thil awmah te kan ngaihtuahna kha dah lo a chung lama thil awmah te kan dah tlat kha Lal Isua kan en tlat hi hnehna atan a pawimawh em em a, i chi ai lutuk lo ang u, i hlau lutuk lo ang u, kan sawi awmzia chu fimkhur loh tur kan ti a ni lo. Amaherawh chu hnehtu kan ni, ropui taka ngamtu kan ni. Heng hri tha lo leh virus ai hianin Lalpa a lian zawk a ni, kan Pathian hi a lian a ni tih hria a, Lalpa kan en tlat hi a pawimawh khawpin ka hria. Pathian zarah heng te hi chu. kiang ve leh mai turah ngai ila, a kan beisei ai lo kiang hma hma lo hei a nih pawhin Lalpa fak tlat, amah en tlat kan zir hi a ngai in ka hria a, chu chu kei pawh tunah hianin ka sawi lai mekah hianin harsa ka ti a, harsa ti chung chung pawhin ka fight ve tang tang a, hei fight chhoh zel pawh ka tum a ni tih te kha kan sawi duh a ni. Awle, a lo awm hle mai. A vawiinah tuna zawhna ka han neih tak zawk te kha he hun program hmang tur hian amah Uchala hi ka bia a. Pathian zara damtea kan tuk thawh te chuan theilohna chhan tur a awm lem dawn em mi? tiin min chhang a. Tihian program kha chu kan han hmang a ni a. Zawhna kan han siam tak zawng zawng kha zawhna chi nga a ni a, vawiin Kristian te nun kan za atana hlawk tlanna tur atana ka rim rim keimah ka lak chhuah mai a ni a, zawh dan ka thiam lohna zawn te leh tawngsual leh tihsual te pawh a lo awm a ni leh in mi hriatthiamna ngaithlatu zawng zawng te ka dil a, tin tunah hian Thutlang kawm nan amah Pu Chawla hian tuna ka zawhna min chhan mai bakah amah a ama rilru a awm. He video lo thlirtu zawng zawng te tana hlawk tlanna tura a rin Pathian thu nena inmil si a mihring nun ze dik tak mai emaw ama duhzawng a a hmawr min bawksak turin ka han request leh a ni e. Nge mihring hi kan ngaihtuahna ber hian awmzia hi a nei khawp mai a, kan ngaihtuahna hi thinlung hi thil dang zawng zawng aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni a ti a. Chuvang chuan kan rilru ven that Kan rilru chu keimahni ta nia kan veng thei a, Pathian khawihna zarah. Enge ka ngaihtuah tih te kan ngaihtuah fo hi a pawimawh a, chu chu tun hunah hian kei pawh enge ka ngaihtuah? Thil sawt loah hian ka rilru ka ti hah mai em ni? Ka ti keimah leh keimah hi ka awm te ka chhum a boruak mai hnek lovin Chhungkua, Aizawl lama awm te ka nupui fanau te ngaihtuah lohna bawk nen a Pathian thu ka lo sawi ka lo sawi thin te kha a taka hetia han tawn chuan engkim a lungawi han tih te, Lalpa fak han tih te tun ang hunah tak tak hi chuanin practice hi han tih tak tak hi han apply ang lo a hi a har khawp mai a. Hetah hian ringtutena kan tih tur ni bera ka hriat chu i thu ang zel ni rawh se. Hei hi chu lawmthu hril tel zelin a ti bawk a, kan duhna leh kan beiseina te chu Pathian hnenah kan hriat tir ang a, marawh chu lawmthu te Pathian hnenah lawmthu kan sawi tel zel ang a. Mi chak lo pawhin ka chak ti rawh se tih te kha a takin kan hman chhuah tlat hi a pawimawh a. Lalpa ka hmangaih che kan tih tlat te heng zawng zawng ai hian ka hmangaih che kan tih tlat te hi a pawimawh khawpin ka hria. Chu chu tunah hian a tak takin la nunpui thei lo mah ila Amah ring chunga hetia kan sawi kan sawi na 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 hi chu chan hun te pawh a lo awm ve a. Chuvang chuan Lalpa ka duh che ka hmangaih che tia au au na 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 chuan Lalpa hmangaih theih hun te kha a lo awm a. Chuvang chuan ka ah Lalpa kan tan tlat te, kan hmangaih thu puan chhuah te, Lal Isua hming koh mawlh mawlh te, kan rilru ven that te, chung te chu Tisa te sual zawng zawng heng khawvel thil laka kan him a, hnehtu kan nih theihna tur atan rilru ven that Lalpa fak tlat. Tuna ka nun dan leh ka thil tih hian Lalpa ti lawm em tih ngaihtuah tlat. Tuna ka tih duh zawng hi Isua'n a ti duh ang em? Isua tih duh loh chu ka ti duh lo teh ang tia ngaihtuahna kan neih tlat te hi pawimawh khawpin ka hria. Chungte chu sawi tur tam tak awm karah ringtu zawng zawng te hian ngaihtuahna ven that leh Lalpa fak tlat leh engkim a lawmthu sawi tlat mai hi lawmna tur chhan kha hre lo mah ila engkimah lawmthu hril zel rawh tia vang khan lawmthu han sawi tlat mai te, harsatna ruama Lalpa fak kan zir tlat te hi Kanaan ral thlir Lalpa faktu nih ai chuan i a hlu a, hnehtu nih na nia. Chu chu kan mamawh khawpin ka hria a, chungte chu kan sawi duh te chu ni mai teh se. Awle, a lawmawm hle mai. Pathianin kan ruahmanna te a taka hlawhtling thei turin mal min sawm a, kha zawng kha video kan han tihchhuah theih te chu a ni a. Tin, kan video lo thlir a, lo ngaithlatu zawng zawng te thlarau rilru taksa ah Lalpan a let tam takin malsawm cheu rawh se. Amen. Amen.